Nursery room hi min han sak ang a, tichuan kan pastor te, even VC te an awm bawk a, class room dang hi kal thei pahin pakhat te tein a remchang angin kan hawng phei dawn nia, a inruat chhap chhap lem lo ila hian class room hi kan hawng phei ang a, tichuan Sunday school hall ah kan lut zing a chutah chuan Pathian hnena hmanna te leh te chutiang chuan hun kan hmang ang a. Naupang te hi Sunday School Hall ah khan chhim lam ber ding lam seat ah zai tur a ni angin chu lamah chuan naupang te kha an thu dawn nia chu chu kan palai a kan kha lo rel ila a tha nge. Za kan AS lo sawi in. Awle hei vawiinah huain hmasawnna rahbi thar kawng thar kan kai dawn a, kaina ni ah mi heti zawng kan han pawmkhawm thei hi a lawmawm hle mai a. Mizoramah hian zirna Presbyterian Kohhran hian kalpui nasa viau va, hetang insiam thatna tangkai bawka hmasawnna atan pawh PES vawiina kan hmang thei tur hi a lawmawm hle a ni. Lung tak a ta tawh PES kan hmang chho mawlh mawlh a, tunah hian 100 daih mai, 160 emaw vel chu ni tawh hial mai thei e. Chung ang bawra chu sikul kan nei tawh a ni a, kan la inchhir lo va, kan la kal zel a, vawiinah pawh Kohhran leh hei Kohhranah pawh school tana malsawmna ni chutiang anga kan han hmang thei hi a lo awm hle a, chutam ka sawi lo vang a, inchhung lamah program an tur a nih avangin tiang chuan tunah kan hawng ang a, kan lut dawn nia. Hnahziala Presbyterian English School, PES, Kohhran tena an din hi Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin Ka hawng e.